Pathian tu thiang lim cherin ngai thlang zoba bung somli pani chang khatta tanga changa zawin zoba chuan lalpa chu changa engkim iti thei ti ka hria itum dar rual engma omlo tu ani nge riat na lova thuron thup bo tu hi chu wanga lom ka hriat thiam lo te kata na mak lutuk ka hriat lo thil te ka soi ni ngai thlaro le ka han soi ange thu ka zo tang chia mi hrilang che benga hriat na mai join ka hri to chia ma se tu na zong ka hmuta che chu wang tak chuan ka intena vut le vai vuta thuin ka simta te in kan thu pui tan chuan engtin nge pathian hi kan lo hriat ve ti zon tongkam hi ani don ani zoba hi kan hria pathian in kami fel ati kha ni pathian he na tengmal som na tam tak adonga chuan hei bung somli le pani chang nga na kan en hian benga hriat na mai join ka hri to chia ma se tu na zong ka hmuta che ati ne chun chang ni hi han en le tai la engkim iti thei ti ka hria itum dar rual engma omlo ati boka zoba hian bung somli le pani hian pathian a hriat chen zia le a hmu chen zia hi aron tar lang ani tilai changa na hian benga hriat na ti hi zoban pathian a hriat thin dan alo pon lan zia a saina ni angai dan alo kalpui vak te leina na tel lova pathian in atuar te remo alo ti thin te chapo taka atuar chana zo thin te le pathian alo dem rum te chu ral khata pathian hriat na benga hriat na tin awa ani atuar na chu pathian rim ruat na ani ti aman chian zit chuan apom thiam ta ani atuar zong te chu pathian rim ruat vek alo ni ti a hriat chuan avar hoka kamuta che ti hi zoba hian a soi ne khovel ram ro pui le thil ti thei deuh mai America te Russia te China te le adang te pon yang ramdang tan biak chiat tak the an ni lo a chan chu thilan ti thei awangin ramdang tan an la om tlata zoba hian pathian lal zia le thil ti thei zia a hmu chiang le maya chawang chuan engkim iti thei ti ka hria ati ani ramro pui deuh le thil ti thei deuh ni kan soi ti jinga po engkim ti thei tuma anam lo nuclear ral thuam te ral thuam lo om pui nei ma selangin pathian ina engkim ati thei ang hian ramro pui le thil ti thei kan ngai te hian chutiang ang thil ti thei na tak chu an nei lo ani chutiang ani line kan pathian chu engkim ti thei ani hei davida khan a hmu chiang em maya olalpa ro pui na te thil ti thei na te choi moi na te ne na te lal na te hi ta ani te in alo cham chuak hial ani ka engkim ti thei hi kan pathian ani awangin kan jam tur ani lova engma hi ringtu te hian kan hupur tur ani lo pathian nen chuan engkim kan ti thei ani ti hi kan hriat chian atul le ani engtin nge pathian hi kan lo hriat ve thin mangai pathian min mangai tu ani ti kan hria min mangai wanga kan that na tura kan ral mang mai ani na thi kan hriat tel fo awatul kan pathian hi engkim ti thei ani engkim ti thei pathian nei tu kan ni hi kan van nei hle ani ring tu te hian engkim ti thei pathian nei si hian athil ti thei na chor tangkai phare reng si lo hian kan omang ti alla omane engtin chenge pathian hi kan lo hriat ve thin mani thewin chan kan lo tum don ya pathian in thu mal som ro se